Mi thenkhat chanchin ngaihnawm tak tak te ka lo ngaithla ve thin a, ka chanchin hi ziah ve ka chak tlat a, ka thiam ang angin ka rawn ziak ve nge aw. Ngaihnawm min tih vak loh pawhin min lo sawisel lo ula aw. Insawisel vak hi chu nuam lo ve a, kei hi unau pasarih zinga naupang ber ka ni. Kan unau hi hmeichhia paruk leh mipa pakhat kan ni a, ka u chiah hi mipa a ni a. Ka nu hovin kan khawsa a, kum khat lek ka nih laiin ka pa hian min boral san a, ka nu hovin rethei takin kan khawsa ve nawk nawk thin. Kan harsat thin em avang khan ka u te, a upa lam pahnihte phei kha chuan high school pawh thleng lovin school an chawlhsan ta nghe nghe a. Ka nu hovin hna an thawk a, an hah thin em em a. Keini zirlai kan la ni si a, kan rethei thin khawp mai. Kan khuaah khan English medium a la awm ve lo va, sawrkar school ah khan kan kal vek a. Zirlai bu leh uniform te kha mite hlui man tlawm deuhin kan lei a, chutiang chuan school kan kal ve thei hram hram a ni. Ka chhungte khan thlai hin thar ve nasa thei khawp mai a, thlai lam chu kan ei nasa a, dal leh alu te hi kan hmeh khat thin khawp mai. Thingpui thlum te kha kan in khat em em a, engemaw chang zeuh khan chini kan lei ve a, chutiang chang chuan thlum lutuk lovin thingpui pawh kan in ve thin. Kan unau zingah hian ka naupang fal a, ka u chiah mipa nen hian kum ngal laiin kan inthlau a. Ka naupan fal deuh vang khan ka ute pawh khan min duat ve thin hle a ni. Ka pa kha pataima tak mai kha a nia, sumdawn te kha a thiam a, a dam lai khan kan inpaw sa a, a boral hnuah ri thei viau mai la, kan in kha chu in pangai ve pawl kha a ni. In tha tia sawi tur phei chu a ni lo va, Assam type in lian ve pangai kha a ni mai. Ka pa boral hma neih thinglung khawnga sak ve kha a nia. Kan khuaah chuan inchhe pawl pawh ni bik chuang lo. Ka nu pawh nu taima tak chu nia, mahse lo neih deuh ngawr ngawr bak kha chu a thiam lem lo va. Ka pa sumdawn thin lai pawhin amahin lo lo nei ve mai thin. A lo tur hi ka pa hian mi vah hlawh tir a, a bak kha chu ka nu khan amahin a lo enkawl ve mai thin. A zam a tha a, a chak bawk a, midang pui em em ngai lo khan lo zau ve tak tak te kha lo enkawl ve thin a ni. Middle school ka kal ve hi chuan ka u hmeichhia te pahnih kha chuan pasal an nei tawh a, an pasal te hian fel em em a, kut hnathawk a eizawng tho an nia, nitin lo lamah feiin an tul ve thin khawp mai. Ka u te pahnihin pasal an neih hnu chuan hmeichhe pathum te pawh khan school an chawlhsan zui a, Ka nu hovin a inzawng ta ngat ngat a, ka nu kha insawisel ve zeuh zeuh vang khan hnathawh vak khan phal ta lo va, innghaktu an dah a. Ka nu lah kha awm mai mai thiam lo chi a ni a, inah vawk leh ar a lo vul a, a buaina tawk hna chu nei ve reng tho. Min chhangtu ka u mipa nen chiah khan lehkha kan zir tawh a, ka nu pawh khan min fuih ve nasa thin khawp mai. Nangni tal chuan lehkha hi tha deuhin zir rawh u. Kan re thei vangin in unaute'n lehkha an zir thei lo va. Nakinah in unau zinga ding chhuak pakhat tal pawhin awm loh chuan in la re thei lutuk ang a ti a, min fuih ve nasa thei khawp mai. Ka ute nula tlangval thu vang khan in lamah pawh min awl hneh viau a, a chang changa tui ka sawi bak kha chu eng vak mah ka ti ve ngai lo. Lehkha ka zir loh kha chuan ka leng vel mai mai thin. Zanah te khan ka ute khan inleng an nei ve dar dar a, an titi ngaithla hian ka lo thu ve reng thin a, ka nu khan min hau nasa thei khawp mai. Inleng te titi thawm nen lehkha zir kha har ka ti a, an inleng te an haw hma kha chu ka zir thei tak tak ngai chuang lo. Ka u mipa ka u mama kha chuan a zir char char a, a zir nasat ngaihtuah kha chuan a thiam thei teh chiam lo va, ka nu khan pawi ti thei lutuk a, han thiam thei ve deuh se duh thin khawp mai. Kan chhungkaw inhman awm chhun kha ni ve bawk si a, a thiam thei lo lutuk kha an mang an pui thin khawp mai. Ka nu te huphurh ang ngei khan ka u mama chuan pawl sawm a fel a, a thiam thei loh em avang khan ani pawh chu beidawng ta a, zirna lama chawlhsan ve leh ta a ni. Ka u te ho kha tumah pawl sawm pass an awm ta lo a ni. Hetih lai vel hian pawl ruk ka zir ve mek a, hun te liam zel a, pawl kua ka pass ve meuh chuan ka u te pahnih pawn pasal an nei ve leh daih tawh a. Ka u mama leh amah chhangtu chiah, u Ruatpui leh ka nu te nen pali chiah kan khawsa tawh a nih chu. Ka ute ho hian kan khua mi vek pasal an nei a, kut hnathawk mi vek neiin nitin an feh a, chu chuan eizawnna a ni ve mai. Pawl sawm zir tur ka nih tawh avang khan ka nu leh ka ute khan nang tal chuan i inzir puitlin a ngai min ti vang khan nei leh nei lovin Aizawlah hostel-ah min dah ve ta ruai a. Hostel-a ka awm tirh kha chuan ka lung khan leng thei khawp mai a, ka awm rei deuh hnu kha chuan thian tha tak tak te kha ka nei ve tawh a, ka lunglen pawh zia ve tan. Ka chhungte retheih zia leh an thawhrim zir hre rengin ka zirlai pawh kha ka tang ve hle nghe nghe a ni. Theihtawpa ka tan ve fat fat hnuah final exam te hmachhawnin result te pawh rawn chhuak a, ka pass tha ve viau nghe nghe. Ka chhungte pawh an lawm hle a ni. Min zir zawm tir zel an duh si a, hostel a awm kha chu hau tak an ti deuh bawk si a. Aizawla kan chhungte ina ka awm theih nan ka nuin min biak sak ta ringawt mai ni. Kan chhungte lah chuan a tul tulah min pui veng a, a zirna leh tul dang chu kan lo tum sak dawn nia an lo tih tak hlo vangin kan chhungte inah chuan ka awm leh ta a ni. Kan chhungte ina ka awm ta chu hna an lo ngah ngang mai a, kei lah thingtlang mi mah ni ila, inchhungah naupang ber leh chhungte duat rawn engmah ti thang em em lo ka ni si a, ka awm tirh lam phei ka chuan hreawm ka van ti thin tak e aw. Lehkha te kha ka zir hman har thin sia, zanah khan ka ming rei thei em em a, zingah hma takah thawh leh ngai a, mut ka kham lo thei thin khawp mai. Ka awmna kan chhungte khan hna chungah a viau mah se an phak tawkah min duat a, min ngaihsak em em a, min duhsak ve viau bawk a. Pawisa te pawh thiante aiin min pai tlem tir bik ngai lo. Hriawm i ti em kan buai thei si min ti deuh reng thin. Sunday ah erawh kha chuan ka free ve viau a, i duh leh leng harh ve rawh min ti a, college a ka thiante ho nen khan kan leng chhuak ve fo thin. Mut ka kham lo leh ka hah deuh thin tih loh ah chuan nuam ka ti ve viau thin a ni. Ka awm rei deuh hnuah khan kan thenawm ami keimah ang rual deuh tho khan min ngaizawng a, kei pawh chuan tha ka lo tih ve em avang khan kan inngaizawng ta a, kan college kalna erawh a inang lo thung a, kan sawi tel lawk ang a, heng hun lai hian higher a la awm ve lo va, tuna pawl 11 ang hi first year PU a nia. College a ni thung. Kei kha chu chhunah college ka kal a, a bak kha chu in lama buai char char a ni mai. Ka awmna te kha pa berin sawrkar hna sang vak lo thawk a, nu ber khan chhang chi hrang hrang a siam a, dawrah a sem thin. Chung velah chuan ka puih thin avangin ka buai thei em em kha a nia. Ka bialpa kha chu zingah college a kal thung a, zanah lo len a tum khan Hnathawka kan buai thin avang khan ka phal bawk si lo va, kan college ah lo kal a, ka class bang min lo nghak a, kan haw rual leh thin. Hmun danga han pen kawi kha ka hman ngai si lo va, Sunday erawh kha chuan zalen takin kan inkawm ve thei thin thung. Kan college kal chhung zawng khan chutiang chuan kan inzui thin a, kan induh ve em em a, ani a hman hma si a, kei lah ka buai thei bawk si. Ina len ka phal bawk si lo kha a vui nasa ve thin khawp mai. Tluang taka college ka kal lai chuan ka u hmeichhia kan ina la cheng chhun kha a boral ta hlauh mai a. Kan khuaah chuan ka haw a, ka cham deuh vang vang a. Ka u boral ta chu ka tuar thiam lo hle mai. Ka nu phei chuan a tuar lutuk a, amah pawh tar deuh buaiin ka hria. Ka nu chu ka khawngaih thei em em a, college pawh chu ka chhunzawm tawh lo mai dawn em ni ang ka ti a, mahse i zawh tep tawh kha zir hram hram rawh min tih vangin Aizawl lamah ka kalsan leh ta a ni. Ka bialpa pawh khan inneihpuiah khan min sawm fo thin a. Ka nu khan, I hlawhtlin hma chu pasal neih tum suh. I u te pawh keimahni ang tho ri theiin nih hlawm hi. Chhiat thatah in unau a chi thei deuh pakhat talin awm loh chuan in la ri thei tlang lutuk ang min tih vang khan pasal neih kha chu ka la ngaihtuah ngam lo hrim hrim. Ka lo hnar zel avang khan ka bialpa pawh lungawi lo lek lek thin a, han inhnial bawp bawp chang te pawh kan nei ve fo thin. Ka duh ve em vang khan vawi khat phei chu sex ka hmanpui tep a, mahse ka nu ka hlauh em avang khan ka inngaihtuah harh hman a, ka him phah ta hram a ni. Tluang taka college ka kal leh tlauh tlauh hnu chuan final year exam chu ka zo ve leh ta der a. Kan khua haw ka tum zan chuan ka bialpa nen inthlahna hun kan hmang a, kan inah a lo leng a. Ka awmna te pawh khan khami zan kha chu min hrethiam a, min dah free ve khawp mai. Anni pawh khan ka haw tur kha min ui em em a, ka awm khan an zangkhai phah ve nasa a, i duh phawt chuan inhlawh turin rawn awm la, kan in atangin hna te i zawng pang a min ti nghe nghe a ni. Ka bialpa nen pawh chuan thu tam tak kan sawi dun a, kan inthen tur chu kan hu phur ve em em a, amah lah chuan neih mai ka la ngam si lo, a chhan pawh zu in ve zeuh zeuh a ching a, engmah thawh chhuah la nei bik si lo va, chhungkaw khawsa thei vak an ni bik si lo va, zu in fo thin bawk si kha chu risk a la ngam ta ngang lo a ni. Mahse ka ngaihzawng hmasa ber a ni a, ka duhin ka hmangaih ve em em a, zu in tawh lo va puitling taka awm tur te khan ka hrilh ve nasa a, hemi zan hian rei deuh a lo leng a, zinga haw tur ka nih vangin inhmu leh vat tura intiam chungin kan inmang tha ta a ni. Kan khuaah chuan ka awm ta vang vang a, thlali vel ka awm hnuah khan ka bialpa lungleng kha a rawn zin a, kan inah a rawn leng a, zurim pawh a lo la nam thur thur. A haw hnuah chuan ka nu chuan, Kha ka khawi mi nge? Zurim lah kha nam ang thur thur a ti a. Aizawla ka thianpa nia tiin inthlahrung ang reng deuh khan ka sawi a. Ka nu chuan, Khang te kha i lo ngaizawng nge aw? An ri thei maw? An hosai maw? Rui theih thil ti chi hrim hrim chu hnim hnaih vak ka rim ti lo a nia. Pasal a neih phei chu ka rim ti dawn lo hrim hrim a. A rawn kal nawlh danah khan i ngaizawng a nih ka ring tlat. Bansan vat ang che tiin min zilh hrep nghe nghe a ni. Ka nu sawi vang chu ni tho mahse ka bialpa zu in reng chu ka duh ta bik lo va. Kei pawn thu tawp siam lawh lawk kha ka duh ta zawk a, sim turin ka ti a, a sim chuang lo va, ruih theih thil ti mi pasal neih ka hlau ve tho va, a chhan pawh kan venga ruih theih thil ti pasal nei ka hriat ho kha tumah inchhir lo an awm lo, a then phei chu fa neih duah tawh hnuah te an inthen leh a, an pasal te kha an lak tlak si lo va, an fate kha ri thei deuhin an enkawl a ngai a, chung zawng zawng avang chuan ruih theih thil ti mi kha chu neih ka ngam bik lo. Ka bialpa nen kan inhmuh leh pawh chuan engkim ka sawi a, inthen ka duh thu pawh ka sawi nghal vek. Inthen thu han sawi ka chu harsa ka ti ve reng. Ka hmangaih a, ka ngai em em bawk. Mahse, ka inchhir lehna tur mai mai nih kha ka hlau em a, rilru na tak chungin kan inkar chu ka chhuchat ta a ni. Ka bialpa lah kha lo rui deuh nen, ka nghei tawh dawn alawm, min ngaidam rawh ti nasa mai a. Mahse, ka intipau khoh lui tlat a. Ngei ila, nupui tha tak la nei ang che. Kan pahnih chuan a rem tawh lo. Vawi tam tak ka hrilh tawh che a, ka sim ang i tia, i sim chuang lo tiin kan inkar chu ka ti tawp lui ta a ni. Kan khua ka awm ta chu ka feh ve ta lawp lawp a, ka nu ka chu feh kan phal ve lo va, ka u mipa nen khan nitin deuh thaw kan feh a. Ka u pawh nupui neih hun ve tawh kha a ni a, ka nu khan nupui te i nei ve tawh teh, ka dam lai hian mo hmel hmuh ve te ka chak a nia a ti fo thin. Hetih lai hian kan khaw nula fel deuh mai nen khan an inngaizawng tih kan hria a, mo tan pawh kan it zawng tak kha a ni nghe nghe a ni. Ka nu khan a tur fo takah chuan ka u pawh chuan palai tira duh thu te chu sawi ve ta a. Palai pawh chu kan tir thuai a, vui hnih kan tirhna an lo rem a, engkim inrem leh inpawh takin kan sawi tlang a. Ka u pawh chuan nupui fel tak a nei ve ta a, kan lo awh ruk ang ngeiin kan monu chu fel khawp mai. Amah anga mo fel khan tam bik kher lovang kan ti ve hial thin. Hun te a liam zel a, inleng te pawh ka nei ve dar dar thin. Han hmel duh em em ka nei chuang lo va, ka bialpa kha ka la ngai vawng vawng thin. A chang phei chuan inhlawh tura Aizawl a kal daih mai te ka duh rum rum thin a, mahse tha ber dawn khan ka hre si lo. Ka inleng te pawh rilru bet lo deuh khan ka kawm thin a. Ka bialpa kha ka mitthla a cham reng a, midang ka neih leh mai theih pawh ka ring lo hial a ni. Tum khat chu ka inleng te zingah khan mikhual tlangval upa lam deuh kha a lo leng ve thin a, kei aiin kum 15 velin a upa. Keimah ai chuan ka nu nen khan an inkuam tui thin a, kei pawh min be ve zeuh zeuh thin. Inleng dang ka rualpui te ho kha ka kawm chak zawk a, ka ning ang reng thin khawp mai. Ka nu nen lah khan an titi tui nasa thei khawp mai a, mikhual pa chu thla hnih dawn a cham a. Zantin deuh thaw rawn leng thin. Ka nu bialpa ka tia, ka nu fiam nan tak ka hmang thin a. Vawikhat chu ka nu chuan khatin min fiam fo teh suh. Ani kha pasal ah nei la ka duh. I tana tha tur niin ka hria. Hmeichhia chu pasal kan neih fuh loh chuan a pawi thui a nia. Thingtlang nula nupui tur a rawn zawng a, a thlen in ten nangmahin lo kawh hmu a, a rawn rim che a, a duh zawng tak i lo ni leh nghal a ni awm e, min ti ta mai. Chu thu ka hria chu ka au hlut a, Awi, ka nu hi tih ang lo e, fiamthu pawn a sawi chi lo e mai, khatiang putar ka nei duh teuh lo mai, i duh leh fel i tih te chuan nangman nei daih la, pa kan nei dawn a ni mai alawm ka lo ti a. Ka nui vak vak a, ka nu chuan khatin nui mai mai suh, pasal neih te pawh i hun ve tawh a, tuna i awm danah hi chuan pasal tha tak i hmu dawn lo, hna lah i la hmu ve thei bawk si lo, i fin thiam a ngai, Aizawl a awm an nia, an awmna te pawh min hrilh a, keimah ngei Aizawlah chuan ka kal ang a, ka rin ang mi lo nih chuan nei ngei la ka duh ang. I ute pasal nei pawn ri thei em hi. Nang tal hi chu hetiang ringawt hi ni lo la ka duh min ti a, a thu tak nasa mai. A sawi ang ngeiin ka nu chu mikhualpa haw hnu lukah chuan Aizawlah chuan a zin ta nge nge a. Kha pa kha min neih tir tak tak ang tih ka hlau ta khawp mai a, a hmel lah kha ka duh zawng chi ni bawk si lo, a senior tawh ropui bawk si. Ka ngaihtuah zawng ringawt pawh khan ka hlau lutuk a, ka ṭim deuh sawk sawk thei hial a ni. Ka nu chu Aizawlah kar khat dawn a cham a, hmun danga Sunday hman kha a hreh ṭhin em avangin kan khua Sunday hmang hman turin a rawn haw a, a rawn thleng chu hlim phian leh nghal a. A hlim em avang khan kei lah ngaihṭha lo deuhin ka lo awm thung a. Chaw kan ei lai chuan ka nu chuan Aizawl pawh ka kal lohna a rei tawh lutuk a, a lo ropui tawh ngei mai. Ṭanpui te veng pawh veng nuam tak a lo nia, an ṭhenawm khawveng te pawh an lo fel khawp mai. I nu hmingte te veng atang khan Tanpui te veng kha a lo hla lutuk lo va, i nu hmingte in min lo buaipui thei lo va, a lawmawm tak tak a ni a ti sur sur a. Sunday chhuna ka nu nen chauh ina kan awm lai chuan ka nu chuan Tanpui kha nei la ka duh tak tak a nia, a chanchin te, an chhungkaw chanchin te ka hre vek tawh a, i ti sual lo vang. An hausak leh hausak loh lamah ni lovin chhungkaw pangai tak an nei a, mi fel leh Pathian ṭih chhungkua an ni bawk. Nei ngei ngei la ka duh ni, min ti leh a. Khatiang upa tawh lutuk te kha chu ka duh teuh lo. A hmel pawh ka duh zawng ni bawk si lo, ka duh lo vel vek tiin ka lo hnial a. Ka nu chuan Chutiang mai maiah buai suh, ka thu i oil a inchhir lo vang. I ute ho khan an dun thlang vek a, an dinhmun ka ngaihtuah hian nang leh zel chu rethei bak ber lutuk a awm tur hian ka duh lo che. Mipa inngahna tlak i thlan thiam chuan i van nei ni mai min ti ta bur mai si a. Ka lungawi lo lutuk chu ngawi rengin ka nu chu ka chhuahsan a, ka lensan daih nghe nghe a ni. Thla hnih zet a liam leh hnuah chuan U Tanpui chu kan khu a lo kal leh a, a lo leng leh tlut tlut a. Ka nu pawh chuan tha takin a lo bia a, kei pawh chu tha taka lo be turin min hrilh thin. Ka nu chuan a lo be tha tho na a, a va pa khuam huam tih tur ang chi chuan a be ngai lo. Pangngai takin a lo ti tihpui thin. Kei chuan ka ngei em avangin ka be tha peih vak lo thung. U Tanpui haw leh hnu a kar khatna velah chuan palai an lo leng ta mai. Ka thin a rim em em a, ka nu chu ka mawhpu a, nangmah vang vek, i duh leh nangmah nei rawh ka ti a, ka thin a rim em em a ni. Ka thinrim lutuk kha zan khat phei chu ka ute inah ka riak a, ka ute lah chuan i tana tha tur vek a nih kha min lo ti bawk si. Ka ute ho zawng zawng chu ka nu lamah an tang vek a. Aizawl a kal a, ka bialpa khan ngaihzawng dang te lo la nei lo nih chuan inruk tir daih mai te ka duh thut thut a, mahse chu em chu ka ngam chiah bawk si lo, ka rilru kha van hah thin tak. Palai te leng leh tur an tih hun hma chuan ka nu chuan nasa takin min fuih a, I nu ka nia, i tana tha lo turah chuan ka tir lui lo tawp ang che tih hrial a, tha takin ka thui zawm hram rawh, tunah hreawm ti mah la, i la lawm dawn lutuk. Ka rin ngam tak bula ka kal tir che hian ka thla muang dawn asin. I nu hi min khawngaih la, rilru hahdam taka ka awm theihna tur hi ngaihtuah ve ta che min tih tak hial avang chuan duh lo viau mai la, ka nu hlimna tur anih chuan tiin hreh tak chungin. In thu thu ni mai ka ti ve ta ringawt mai ni. Palaiin lo kal leh chuan kan inneih hun tur te an rel fel a, ka nu pawh chu hlim hmel khawp mai. Ka nu hmel chu ka en reng a, ka rilru te te khan ka nu hetiang hian maw ka duh miah lo leh ka la hriat ngai pawh ni lo bula min tirh dawn. I fanu hi min lo hmangaih miah lo va, nangma hlimna tur chauh maw i lo ngaihtuah ka ti mawlh mawlh a, hlimna reng reng ka nei lo va, ka rilru kha hrehawmin a na ngawih ngawih a, ka chhungte ho chu ka haw deuh hlur a. Pasal ka neih hunah chuan ka duh zawng tak ka nei nga tih te khan ka lo suangtuah ve thin kha a nia. Ka suangtuah ve thin zawng zawng te kha mumang ang mai ni. Tichuan tluang takin kan inneih ni te chu kan hmang ral a, kei kha chu ka hlim hlawl lo, ka tap ru deuh reng mai a. Ka rilruin ka nu chu ka dem mawlh mawlh reng a, engmah awmzia awm thei si lo. Zan lamah pawh chhuan lam siamin kan pa bulah pawh ka mu duh lo va, ani lah chuan min lo hrethiam em em a, dawhthei takin a awm ve hle hle mai. Mut pawh muhil thei lo khan ka let ka let a, ka mittui tla deuh reng bawk a. Zing khawvar dawnah ka muhil ve thei hram a, thawh ka la hei zui, an lo tho vek tawh hlawm a, hrehawm tih nen a van zahthlak duh tak. Kan pa chhungte chu an lo fel em em a, u hmeichhia pali nei a, pasal fanau an nei vek tawh. Kan pa hi naupang ber leh an mipa neih chhun a nia, a nu leh pa te an la dam a, an upa ve tawh ang reng a. An inhnuaiah dawr an siam a, kan pa chu dawr enkawltu ber a nia, dawr lian chu ni hran pa lo va, a pa kha sawrkar hnathawk thin a nia, a pa pension nen chu chuan ei ber a ni. Thingtlang lam mi an chhungte nula la naupang deuh mai hian a awmpui bawk a, chung chuan ina khawsa chu an ni mai. An in chu in tha ve pangngai tak changkang em em lo hi a ni a, kan in aite chuan changkang tak a ni. Mahse Aizawlah chuan mi nawlpui inang hi a ni ve mai. Assam type chhawng thum a ni a. A hnuai ber hian kawng a han a, chutah chuan ei chawp dawr an siam a, chu chu kan pa chuan a enkawl ber a ni. Ka duh lo chunga ka nu tirh luih mah ni la, ka kal ta sa sa tiin pangngai taka awm ka tum hram hram a, an ni lah chuan min duat hlawm em em leh nghal a. Kei pawh chuan mo ka nia ka tih tur ni awma ka hriat kha chu ka ti ve zung zung a, ka rilru chhungril tak kha chuan a vawng vawng thung. Chhantu nei lo, an dan beh tlat, an duh duan chaih kawi ang mai ni khan ka inhre ber thin. Kan inneih boruak te reh hnuah chuan kan pa chuan Lianpuia te min sawm fo va, ka kal duhna awm nia rinah te chuan intih thawven pa kal tur ten min sawm fo va, mahse ka kal duh ngai lo. Ka kal chak ve deuh naah pawh amah nena kal dun kha ka duh lo hrim hrim, ka lo hnial tlat zel. Midang hriat lai kha chuan be tha tho mai la, kan pahnih chauh kan awm lai kha chuan ka be tha peih ngai lo reng reng. Thla thum zet kan inneih hnuah kha chuan ina awm chawrh chawrh kha ka ning ta lutuk a, keimahin college ka kal lai ka awmna thin ka nu hming tei tei inah ka leng a. Kan pa khan min kalpui tum mah se ka lo hnial tlat a, keimahin ka kal ta a ni. Ka nu hming tei lah khan pasal fel deuh i nei a, i van nei lutuk min lo ti a, min lo fuih hrep leh nghal a, ka van hne hlawm tak. Rei pawh ka leng peih lo va, ka haw leh thuai a. Ka haw dawn khan ka bial pahlui chu ka hmu leh nghal a, a lo rui phut a, ka hming pumin ring zet hian min lo la ko zui. A rui bawk si a, biak loh tha zawkin ka hria, chak deuhin ka kalsan daih. Kan pa nen chuan kum khat zet kan inneih hnuah pawh kan mu hrang a, khatih chhung zawng khan dawhthei takin min nghak a. Mut dawnah hian kut insuiin kan tawngtai zia, kan tawngtai ti ila amah kha tawngtai thin. Kha em kha chu ka hnial ngai lo thung. Kum khat hnuah kha chuan a ni ta em em lo ve ka ti ve ta deuh a, amah kha ka lei nat tlat a, kei tehlul min lo duh ve tu han induh khum tlat kha eng ka nih bik loh zia leh ka phu loh zia te ka ngaihtuah khan ka inthiam thei ta tlat lo va. Inthlahrung takin ngaihdam ka dil ta hial nghe nghe a ni. Ka rilru te ka thlak ve theih tak hnuah kha chuan nupa ang chuan kan awm chho ve tan ta a. Khati taka min lo hmangaihtu kha chu kei pawh chuan ka hmangaih ve telh telh a. An chhungkua ka la kan that zia te kha ka phu lo ka inti telh telh a, inthiam lohna in ka khat ta zawk a ni. Kum te a lo kal ve zel a, fa pakhat kan neih hnuah phei kha chuan. Kan nupa kha kan inpawh zual em em a, kan hlim dun thin khawp mai. Ka nu pawh kha naute thar lawm turin hlim takin a lo zin nghe nghe a. Kan pa nu leh pa te nen lah khan an titi inrual si, an inkawm ngei em em a, zan rei tak tak thleng te khan an titi fo thin. Ka nu haw dawn te khan min zilh malh malh a, in pa chhungte pawn an fak em che kha. Fel takin awm la, a nu leh pa te i duat pui la, nang pawn van neihna i dawng ang a, in pa pawn a duat telh telh ang che anga, i hlim telh telh ang. I mawna te hi mi fel tak chhungkua an ni ka tih kha, nang pawh mo fel tak nih tum tlat ang che min ti a. Ka nu min lo hmangaihna leh ka tana rilru lo sen nasat dan tur te ka ngaihtuah a, ka nu chu ka chhuang hle a ni. A laka ka lungawi loh thinna ai nasa khan ka lawm tawh zawk. Tunah chuan kan pa nen kum 26 zet kan innei tawh a, fa pali kan nei a, kan te ber pawn pawl sawm a zir ve der tawh. Ka nu leh kan pa nu leh pa te pawn min boral chhan tawh a, ka ngai thin khawp mai. Kan pa pa kha min ren thiam tak mai kha a nia, a boral khan a pawisa khawl sa min hnutchhiah nual a, chu chuan in kan sa a, concrete in lian ve pangai tak kan sa a, kan dawr pawh kan ti lian hle tawh, kan in pawh kuruk lai mi kan luah tir a, kan khawsak pawh nuam ve tawh khawp mai, motor kan nei bawk a, kan khuah te pawh kan zin fo va. Kan zin chang te khan kan pa hian ka unaute duh zawng tur hi keng duh thawh thei thin khawp mai. Kan zin loh pawh hian ka hriat lovin eng eng emaw hi a lo thawn ru fo thin. Pathian zarah kan fate an fel hlawm a, chhung inkhawm hi nitin a inchhawkin kan nei thin a. Chhungkaw hlim tak niin kan fate nen kan la awm ho dial dial a. Nu leh pate thu awih hi a harsat chang awm mah se kan tan hian a lo tha ber zel a ni tih hi Ka zir chhuak chiang khawp mai. Awle, duh tawk dawn mai ila, mi hriat chhuah theih kha ka duh lo vangin hming leh thil thenkhat hi chu a nihna bo lutuk si lova zia a ni tih min lo hriat sak hram dawn nia. Awle, tun tum atah chuan ka ti zawng kha a lo ni leh ta a, like te, subscribe te, min la hmehsak lo zawng zawng ten min han hmehsak leh ta zung zung ula ka van lawm dawn em? A theih phei chuan min lo share sak leh theuh dawn nia, inzavaiin hun hman nuam leh vek ule.